Wawa to sa police department te chuan vanroi thlak tak main kum tam tak nuwa an tho pui fil tak Jennifer Sibina ichu an chan tatlat mai UST zingami Wisconsin chunga chuan Milwaukee khwa a uma khopui lian vak ni lovin ami cheng ti po an zoi oin thil thleng lian tham a vak ngai lo ati the ome hewang hian police duty laya nun chan phei chu kumza don lai an to lo nge a amai ro chu chung zong chu kumsang ni som pani Christmas orlok ni khan ain thak tawek mai chumini chuan police officer ang te chu jingkar khowot tak hnuaya twal thana an kal khom sangsanga vanroi thlak tak main an jingami nge chu khowot tak hnuaya chuan thi chhongin alo le tereng mai ole tun chuma chuan Jennifer Sibina police officer huai sen tak rong taka tha ani da ne thil thleng mak tak kha in clear ho ve thung don tiang wawo to sa hi Milwaukee khopui thanglama khote takte ni in zanga borvel awm ve a thasik lai December tha chuan vur atlanim ber thin ni in an soi hewang hian kumsang ni som pahnia December tha po chuan chutiang tho chu ani le a te chuan Jennifer le Benjamin te hi an pian na le an seile na mun wawo to sa ve hian ani a amai ro chu kumsom ni an tling ortia anin she chhowe tan chau thung Benjamin hi US Marine officer ni in Jennifer ero wawo to sa police department zomin azom na po alari lo hletia he van doi na hi atok ta ni in alang kumsang ni som pani December tha ni in zinga chuan khwa awathle maya vurin muntin atuam imo ti mai tur hian awar le boka hemi thla hian officer Jennifer Sibina ichu zanlama duty tlang poin Christmas urlok zana po chuan angai te bokin a duty le a heti lai hian zanrei lama po apasal Benjamin ane na text message sa la in bedeu rengin khamizana text message adon nonun ber chu zinglam dar thum ni in darkar khatnu vela a omna mun son turati ani a ma se chana andong tami alo thung ti chuan achin chang thui chuak torin officer nai ber chu an tir chuak ta a ani chuan GPS manga Jennifer kar chu choin wawo to sa fire station bula angin alanga chumi lampana kalta ngalin hemi mun hi duty laya an closing pol tak ani awangin alo ompo arin hle in asiat boka ti chuan reivak law minute nga po tlinglawa chuan Jennifer kar chu azong mutamaya chuba ka ama Jennifer ngei po fire station nung kongka pona lok chuan ni khoshelawin alo le treng mai alua chuan voi enge muza silaya kana nu ma langin ahliam anat emawangin an mu atanga reilote a hmuna chuan aboral zuita ani ti chuan hetia tha ani atang hian cholawin a thopui police tang te chuan twal thatto chu an zong takngal charchara arang theiang bera man chwa po an tum ro hle nge Jennifer hian kumsom thum ani in wawo to sa police department chu zomve in kumhni chau a tho chung po chuan a thopui te chuan thopui nuam an ti in a filzia an soi cham chia hei mai ba ka a chung te ta na mi tangkai tak ani ba ka pathian lambel tlat mi ani thu an soibok apasal Benjamin ero sarkarin eraka an tir chhuani in heti la hian email mangin Jennifer chu aron befowa atira chuan thian biak angmaya in bia in arei tial tiala anin karte lo thuk zelin anin ngai zong chhota a amai ro chu February thla kumsang ni panga khan benale asipai pui dangte chunga mel malamin bom anron thlak thut maya chuta chuan vanroi thlak takin sipai engemoza tin nunna an chan pha nge amai ro chu van nei thlak takin bena ero hliam hlothon om tak tok lovin adam chuak thei hlawa reivak lawa Germany in enkolin chuta tang chuan email mangin Jennifer inen chuan anin bezel thowa hemi kuma vekhian bena chu damdoi in atanga chuakin a chwa vele wawo to sa let ngalin Jennifer chu anu poini torin asom zuya Jennifer po chuan asom na chu lorem ti in an khobiak ina in nein hunlimom tak an mangta a hetia anin nei nu hian anu pa chuan biak in kal an ngai pui mo hle a bena po chuan in dauna tuala a shom torna tilaka damnan a mangtangkai lebok ani hengba ka hian aril runat na ang twar vedang te po chan puin
pathiana damna a zon pui ve thin hiala heti la hian bena chuan anupui chu a fakle thin kong engkima a pui thu soin mi thazok ani theina na mi tangkai le hlutak ani thu a soi boka amai ro chu indona twal zola tanga aron let le kumsari na chuan Jennifer chu azan duty atangin aron hot reng reng lo maya atuk jing dar ruk le achan bia bena chuan anupui thona station chu awa beta a ma se a betlang mai theilo reilo te hnuwa sergeant pakhatin ron bia in station a ron kalwa turin aron shila heta hian benan achan a zo chuan sergeant chuan anupuin to swal a to thu a shel tatlat mai engdang ma tilavin station lam chu rong takin apan ngala dar sari vela chuan state investigator ten twal thana hmun le a chewel chu an han chui chianga chuta chuan handgun pahnia ka ani ba ka silai mu charni in pakhat chu 9mm ni in pakhat jok chu police handgun ami nge ani ti an chui chuaka heta tang hian he police handgun hi Jennifer ta nge ani ti le abeitu hian ama ka nan a hmange ani ti an fin fia tabok ani ti chuan chonulama forensic ten autopsy an han ti chuan apuma voinga ka ani ti muchhuakin silai sangve ve pahnia ka ani ti an muchhuak boka tin hengba ka hian Jenniferin be ato na live vela CCTV te chu an enfia chu ba ka traffic CCTV te po chu an en levek boka hetianga be ato hun live vela liar thei kalvel po ngun takin an chui zel boka heta hian an thil chui chu vurtla chuan apui ve hlau mai leya vur omte atang chuan tol thatu kehniak an chui thei hlau aloni heta hian kehniak atang chuan mi pakezia nge ni in an shia hei mai ba ka Jennifer chu fire station hnung lama tanga achuak che chu mi pa pakhatin abi ngal aniang ti chu an chui chhuat thei shi anita a ti chuan jingkara bena station azuk thlen chuan police te chuan thu lo zot fia ngalin a hma zana a omna tele a thil ti te chu kimchang taka soi turin an shilta a ani chuan Jennifer chu ati dan thin pa nga in zanlama a duty na thoktora a chhuat tho soin a chhuwa hun takhi dar nga li achan mevel ni in a soi tin ni somni pathum zan khan ama po zandar somvela video games thar leitura a chhuwa tho soin abak chu ina atom char char thu a soi boka chulawa chuan zinga station aron kal le ti lo kha chu a chuak le to lo ni in a soi bok heti la hian bena chu anupui din hmun engma shil alani lawa ma se atul ang zo fi ani no chuan thulung chhia thlak tak chu an shil tange nge ani chuta anupui chanchin a sha chuan ator thiam lo mel hle a dokan ti chu nam thlu in anupui thi thu chuan ati a lo chau ani ber amai ro chu ain beng dai deu nu chuan anupui chu atana atangkai zale midang tan po a ain pek zia te soin indona twal zola a shi om tor zong song tele tun thlenga aril ru alati boi thu te asoya ma se Jennifer chuan kong engkima apui thu te ba ka engtiklai ma a thla thlam ngai lo thu te asoi tel boka hetianga Jennifer chungchang asoi dan hi wa woto sa police te pu in an thopui fel Jennifer an shia dan chi ani a amai ro chu an shia thiam theilo ero chu tu in nge thadu khopa hwa a engwanga that nge ani ti chu ani taber fin fiana atang chuan Jennifer chu tumlok wangrenga tha ani ti alang reng si Jennifer hi mi fel tak ni in mel ma le hutu anei om an shia lo ba ka mel ma siam du mi ani thein an ring lo le boka hun engemaw chen aliam nuwa bena chu thu zo fi atan an kole a chuta chuan Jennifer ne na anin kar thu do soimi lawa soi turin an shile a ani chuan anin kar chu a thatle thu soin khamini zana duty tura a chhuadon po khan hlim mel a pothole ngai ngam taka a thla thu a soi nge nge ti chuan police te chuan bena te in chu dap turin phalna an nei ta hlova chuta chuan thil pahni an ngai ti thalo tak le ril rukwai her thei tak an mu chhuak tatlat mai pakhat chu banga kuta nikna thla ni om tak hi alo oma thi sentle makai nge nge heta hian a chan ni theya lang chu bena hian post traumatic stress disorder PTSD aneya hei hi indona twal zola a omlaya a thil ton ten
arilru ahngong na sat awangin rilru boy thut nei thin alo ni reng mai bena soidan chuan hetianga a boy thut chang po hian Jennifer chuan abeng dai thin ni in asoi amai ro chu heta anthil mu pakhat zawk chuan bena chu atirin hlel om tawek mai aina chuan twal thana manro pakhat zawk hengan silai mu millimeter 9 mangve tho silai da na case alo reng maya chuti rwal chuan twal thana manro tak chu a lo thung amai ro chu asilaya omsi lawa a case chu po chuan benadin mun chu ati chelhe ome atopa ani somni pali chanulama bena chu police chuan man tange nge in andop zui ta ngala ma se bena chuan anupui thina a in nam noi lo thuin atang ve thlat maya heta hian police chuan traffic camera center a kalin December ni somni pathum zana lir theitlan de chu an infiali a dar khatli achan ve vela Jennifer te in chaklama gas station CCTV chuan Toyota Prius dum pakhathi fire station lampana atlan lai aloman fulau mai heminu tlaidar thum le ni somli panga chu Toyota Prius bok chu fire station chaka traffic camera chuan fire station atanga aron pheilai alo la fu boka heta hian CCTV ina alak fu pani na zo khun hi Jennifer thi hnu lok nia shiat ni in hemikar vek hi atuk daruk le achan ve bor vela police station lama khal ani ti alang boka ti chuan police station pona an han chhuak chu pona an motor mo chu ahma zana Toyota Prius vekha ani ti an mu chhuak tatlat mai heta tangche hian bena chu an ring hlel zol ta hle a an ina silai case an mu chhuale CCTV atanga finfiana an mu chhu mang chuan a aya ngun thluk zokin bena in da phalna an dong le a chuta chuan batap kwa a samlu tur vena chu lak chho ani ti an mu chho ba ka bol in parda te chu alo in hlip vek boka annuwa bolhlo bo ma an char le nge hengba ka hian police chuan in cheina adum hlang bolhlo bo ma tang chuan an char boka heminu hian in chung lam an han en lia komkar vela chuan Jennifer silai ama kana na ahman nge kha mu chhuakin bena man jok silai po an mu chhuak tela heta anthil mu chhuati atang chuan bena chu ahim theita bik lo ma se bena chu anrin anglo de in anupui atha tho chu in chermel pumi alo hian asoi chuak tamo mai bena chuan Jennifer chu ni engemu zat azui ruk to thote soin anna thona tile akal na sangsanga ati chuan a in thlak ruk tho asoita a tin ni somni pathum zan khan Jennifer chhu nu reilo te a azui ruk ngal tho soin darkar thumvel azui ruk nuwa fire station a alut lai chu a hmu a darkar chen vel fire station hnunga chuan lo ngakin aron chho vele chuan asilai chuan akap ngalta aloni bena chuan Jennifer chu voin ni akap phota heta hian Jennifer in asilai aban ve don chatia wa chu sakin Jennifer silai nge chuan voi thum lai apuma akap non le ta ani ain pona zela bena chuan inti hlum aril ruk ngun zia thote asoya amai ro chu anupui chuan adan zel thote le anupui chuan ain ti hlum chuan arwala ain ti hlum ve ngal tor tho ashil chin bok ni in asoi tin bena chuan Jennifer chu phulo ain ti thote le atan phurit mai ani awanga chhawzalen adu tho asoya ma se chu tiang ti tur chuan kong khat cha omin chu anupui chu rong taka tha ani tho police chu ashilta a amai ro chu investigator te chuan bena thu soi chu pomtla ka an ngai sak lo thung atha dan mangle rong taka ache dana te chuan khongai na chete ma alantir lovin an shia a ma se thil pakhat asoi dik ve thei chu benan anupui athik thin tho chu ani ome bena chuan anupui laka athik thu chhia ja chu thuptum viau ma se investigator te chuan an mutlang thei reng mai ngai sakna le fakna anupuin adon zongsong te chu alo thik thei em a mi padang ne na a mu hlek te hian a thin rim thei hle ani ome tin Jennifer thi ma kar khat vela khan Jennifer chuan a thiati hne na benaril ru boy chungchang asoya chu a PTSD natna ina a kentel ni in dauna twal zola a thil ton ten ati boy na sat thei zate abikin zanlama alan chhuat nim bik thote soin zana ama chawa omtura kalsan a she thin zia te chu a soibok ani
hei mai baka benaril ro boy na sanzual tumphei chuan Jennifer Luwa silai atin to thu Jennifer thian ti chuan an soibok heta alandana hian bena chuan Afghanistan le Iraka a omlai te chu amitha ron langin an in chu indona hmun pui emoti in achi boy le vak zel thin ni in alang indona hmuna a om chung hian mi somruk pariat thatto in a thiante mi somnga chuang achan to bok ani ti chuan achung thu rel sak ani ma a kota ain lan tum chuan wheelchaira phorbe ani a ai hliam theilo nan ves an hak tir boka Wisconsin state ti chuan bena chu an dim thu soin anupui chu mishing pa ngai thinlung puchunga atha thu an soina sa hlea tin thik thu chiata wanga thattura azui ruk thin thu soin ril ro fim taka thatani ti chu an chan hmuna an hmanga ma se bena chuan detective te bula chuan a hliama wang te le aril ru lam chian la awanga na a hmu theilo thu asoya chumi awang chuan anupui na thatak nei chu a thik thu asoi boka he mai baka pasal mani masel tak ani thole athunoya da tumtlat mi ani na chu apombok ani benalam chang attorney Michael Stein la chuan bena hun kal to te chu tar langin a hriom tor te awanga ril runatna ani thu soin ril ru fim tak apu theilo thu in alo tang ve thunga chumi awang chuan aril ru lam hrisel na chu endik phot ni se ti in an tople ta hria heta hian psychiatrist thiam tak tak pahni ten bena chu an hanzir chiang ta a amai ro chu benan anupui alo zui ruk thin na tile tual tha na man ruwa tile fin fiana om thei om a chin fil dana chuan ril ru lam chian lo awanga ti ani ti chu pom a harin benatan po soi fiangeina awang hle ome ti chuan psychiatrist pahni te chuan bena an zer chian a an hmu chhuat te chu an hantar langta a ahma sabira chuan bena chuan PTSD anei ti an chiang ve ve a amai ro chu chu chuan chiale thasiat na alak bo sak lo thu an soi thung chumi awang chuan bena chuan riru boy awangin thiama chang theida lo ti a chiang ta hle ani anupui atha atanga tharukna a chuan bena chuan anupui thana thiam lo achang ti pomin rong takle ril rufim taka atha thu chu apuang ta veka anupui ahmangai em atha awanga ain thiam lo thu te soin anun le theinan chuan anun na hial a hlan phal thu a soi nge nge chumi hnuwa benanu chuan kota chuan le kha chher chhuakin bena chu ril runat na ina ati boina satsia a hria thu soin chuti rwal chuan thiam chan theina na ahman a phal lo thu a soi thung hei mai baka an fa pafel tak indona kal kha aron le to lo thu a soi boka tin Jennifer nu po chuan a fonu chu a chuan hle thu soin bena te ang miril ro boy thla thlam lawa alo en kol reng thin awanga a chuan hle thu a soya ma se bena chu an ngei dam thu soin a chung thu chu dan le pathian kota an hlan thu a soi bok ti chuan chal pa ngai tak an nei ma a thiam lo a chana wang chuan bena chunga ja chuan ngai na thiamna tlem alantira a chung thu chu real sakin arabera kumsom ruk chung lung in tang torin a chung thu a rel sakta a amai ro chu anung changa zerin kumsom thum pang hnulama chuan chhuadil na thlen a phal sak thung ani